Khatiang kawngah khan kan Kohhran mipui hi chuan min hrethiam em em a, kan veng chhungah thawhlawm pawhin kan thawn tawh a, an thawh tha em em a ni, min phurpui a. Tin, kan Kohhran upa te pawhin min hriatthiam pui a, amaherawh chu Synod thuchhuak a nih vang khan nizanah erawh chuan an chhiar chhuak a, Kohhran member thenkhat chu an mittui a lo tla nghe nghe ni min lo khawngaih lutuk a, chutiang khawp chuanin eng nge an hriatthiam avangin leh min lainat avangin khatiang kawngah kha chuan dodalna chu a awm lo va, rawngbawlna pawh thei tawp a inhman chhunzawm zel kan tum a. Nichina ka sawi lan ang khan pawi ka tih em em chu hei social media war hi thleng thin a, tunah pawh ti mai ila min lo khawngaih pawl leh tan pawl leh he vision lo hmu te pawh niang kha leh synod lama thuchhuak eng nge hrethiam a lo tan em em te pawh an awm a. Khang inkarah khan indo neih awm lo se ka ti em em a ni. Keimahni ah rilru natna emaw hreawmna a awm lova kan hrethiam em em a, Kohhran thuchhuah chhan kha chuvang chuan ih a mipui lam te pawh hi khawngaih takin hei hi indo nan hmang lovin Pathian thil tih tum lam hi eng nge ni tih kha hriatfiah tum zawk ila a thain ka hria kha. Hei vawiinah MJ te nen thu pawimawh tak mai chungchangah inkawmna hun kan han nei leh thei dawn hi kan lawm tak zet zet a. He chawpchilh deuh kan tih pawh hianin min lo ngai pawimawh thin a, vawinia MJA member thahnem tak ni danga kan tih zawng zawng a inpui chu kan tamin ka hria. A thu hi a pawimawh em em a, kan lawm tak zet a ni tih kha kan sawi ni sela. Hei keini ho hi NGO kan ni a, Zoram Thar Zofate Lairelna Inpui, NGO Farms and Society hnuaia registration nei kan ni a, para-church kan ni lova, Aaa ministry kan ni lo va, kohhran kan ni lo a, party kan ni bawk lo, NGO kan ni tih kha kan sawi fiah ni se la. Hei lo thu te hi a chak ber hi Pu Lalthlamuana kan hruaitu chhang dawl sap tawng chuan Vice President kan tih ang kha a ni a. Keini hian Vice President tih kan hmang lo a, hruaitu chhang dawl kan ti a. Ka bula thu hi Pu Lalchuhvela ni pawh hi hruaitu chhang dawl tho a ni a, chuan kei hi hruaitu ka ni a, nula Lalruatfeli hi ziaktu lian kan tia General Secretary tih ang thin kha a ni a, chuan Pi Lalringheti hi kan thurawn petu, Adviser, tih ang thin kha a ni a, chuan Pi Lalrinpuii a ni hi kan sum ziaktu, Financial Secretary, kan tih kha a ni a, kan vawiin chu thla latu atan Kan sum vawngtu Pu Vanlalpeka kan hmang a, chu chu kan lo kal a, hei kan hruaitu dangte pawhin lo kal a, an rawn tlai deuh hlek a, ni danga kan tih thin ang khan keini chu Lalpa tana ding kan nih avangin Pathian rawn hmasa thil tih a tul kan ti a, tawngtaina kan hmang zawk ang e. Lalpa kan Pathian, Zofate min hmangaih a, hnamah nangin min din i tum mek a, chumi tura hma la tura i mithlante kan van tling lo em? Mahse mitlingah min pawm a, he kan ram leh kan hnam hi khawvel hriata pholan i tum a, chumi atan chuan mitlawmte Min engah mah an ngaih loh te min hmang duh hi kan va lawm em lawm thu kan hrilh a che. Zofa tena hnam biak inpui kan neih tur hi nangma remruat angin a tunah sak tan mek a ni a, dodalna te pawh a lo awm chho a ni. Mahsela, heng zawng zawng hi i hriat loh pakhat mah a awm lo a, vawinia pawh hian he i thil tum Lalpa nangin i tihhlawhtlin ngei ngei tur chungchang Chanchin pu mite nen Lalpa sawihona te puan zahna te kan nei dawn a ni. Nangmah zawkin Lalpa engkim hi i rorelna hnuai awm a nih avangin kan thil tih zawng zawngah hian Lalpa nang in kan ka min ven sak la. Lalpa a chanchin bu mite pawn an hriat thiam loh te nangin lo hriat fiah tirin mipui te thinlungah pawh thlarauin Zofate thinlungah Khawngaih takin min lo min lo tlang au sak la, an thinlungah fiah takin hei thil tum hi lo hriat tir la kan buai khawngaihna kan dil e. Kan hun a bul atanga tawp thlengin min hruai ang che, kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Aw, kan ziaktu in kan press note a kha han chhiar sila, nula Lalruatfeli hma feli sawm ang. MJA member zawng zawng te Alisa Isua Krista hmingin chibai ka bawk hmasa cheu a, vawiinah thu pawimawh tak kan sawi dawn a, a ziak awm sa hi a nihna ang angin kan chhiar anga thu belh a awm dawn a nih chuan kan sawi belh leh dawn nia. Aw hemi pawh hi group ah kan inthawn dar leh tho tur ah ngai ila chuan zawhna rawn piang chhuak a nih chuan zawhna kha zawh chhunzawm thei a ni ang. Vawiin 20 thla li 20 26. Chhun dar 12 a Zoram Thar Zofate Lairelna inpuiin Aizawl Press Club a Press Conference kan kohna min chhan sak avangin MJA member zawng zawng te thinlung takin lawmthu kan hrilh cheu a. A hmasa berah Zofate Pathian biak inpui atan Zofate zawng zawng hnam ta tlang thawh vek tura kan sawmna hi mipui hnenah min puan zar sak leh turin MJA member te kan ngen cheu a ni. Thuthar thehdartute kan lo hriat tir tawh angin Zofate Pathian biak inpui sak mek hi pawl bik emaw, Kohhran pawl bik emaw, Kohhran pawl thar ta tur a ni lova, khawvel puma Zohnahthlak Zofate zawng zawng ta tur a ni. A hmingah pawh Zofate Pathian biak inpui tih sak a ni a. He biak inpui hi Kohhran pawl biak in anga a hrana inkhawmna tur a ni lova. Khualzin hiptu khawvela biak in lian ber tur a nih avangin heng khualzin tourist lo kalte hnena Zofaten chanchin tha kan hrilhna tur hmunpui a ni. Sap tawng chuan Mission Centre te pawh tih theih a ni ang. Main Auditorium hi mi sing thum leng tura ruahman a ni a, tin pindan tinah Bible thawnthu khualzin te kan hrilh tur lem ziakin a awm dawn bawk a ni. He biakinpui hi Zofa Kristian Pawl Denomination-a inthen darhna te a lo awm tawh thin a, kan hria ang a, kan luankhawmna hmun tur, Kohhran pawl zawng zawng te inzawmkhawma rorelna hmunpui tur leh inkhawmpui nan te pawha hman theih tur a ni. Zoramthar Zofate Lairelna Inpui hi NGO angin Firms and Societies Registrar hnuaiah Registration Number MSR 1139 of 0502 2020 khan register thlap a ni tawh a. Member hi a hrana lak emaw siam a ni ngai lo va, amaherawhchu administration atan puipa te executive member eng emaw zat chu ruat an ni. Zofate zawng zawng lenna a ni a, khawvel puma Zofate huapa hma lakna a nih avangin kan zavaiin he NGO neitu hi kan ni vek a ni. Pathianin he biakin pui din tur thu hi Zofate zingah a hriattirna dawng thahnem tak an lo awm tawh a, a taka sak a nih a tih puitlin a nih theih nan a hma latu atan min lo ruat mai zawk a ni. Keini NGO pakhat kuta awm reng a rem dawn lo va, chuvang chuan Lalpan rem a tih ang zelin hun lo la awm turah sorkar leh kohhran inzawmkhawm te kutah enkawl hna chu a awm chhunzawm pawh kan beisei a ni. MJ member te kan lo hriat tir tawh angin January 2024 kum hnih kal ta khan official letter nen Zoram Thar Puipa te chu Synod Office ah te Salvation Army, Seventh Day Adventist, Catholic, EKK, UPC leh Kohhran dang te Office Headquarters ah te kan leng a, he biakin pui chungchang hriat tirna hi kan lo nei tawh a ni. BCM Headquarters ah pawh lehkha hi kan theh lut a, chung hunah chuan Kohhran hruaitute nen inkawmna hun tha tak kan nei a, engmah harsatna awm thu kan hriat loh avangin a kum leh April 2025 khan Press Club ah kan lo puan zar angin Zofate Pathian Biakin Puisakna tlang hi bul tan a ni chauh a. May ni sawm mi 18 2025 khan bankhur hi laih tan a ni. Tunhnaia Synod thuchhuak lo awm leh Presbyterian biak ina biak in pui thawh lawm tho lo tura ngenna puan a nih thu te in lo hriat tawh ka ring a. Lehkha hi Synod OM thurel niin a rel ni, inrin ni, ni 11 thlali 2026 khan hmelhriat hnai atangin lehkha hi kan dawng hlauh a. Kan hriat ve leh Synod Secretary nen kan indawr vat a. Synod hriatpuina a biak inpui sak a nih thu leh inpumkhatna tura hma kan lak kan la a ni tih te hrilhfiah nawn lehin thuchhuak tawh hi sut tur pawn kan ngen nghal nghe nghe a ni. Synod indana neih an tlawh chhan Synod Partnership dan te leh Synod in a thawhpui mek te 2 4 P 13 hnuaia Parachurch thenkhat Kohhrana tanpuina dil an awm thin a, Kohhrana tanpuina an dil duh chuan SEC rem tihna an dil hmasa phawt tur a ni a. SEC in phalna a pek hnuah chauh Kohhran Mal Committee ah tanpuina an dil thei ang tih a ni a. Zoramthar NGO hi Parachurch emaw Synod in a thawhpui a ni lova, he dan hian min huam lo a ni. Amaherawhchu Kohhran Mala hnatlang thawhlawm thawh tura sawmna hi Thenzawl Kohhran ah leh Tlangnuam Kohhran bikah lehkha hi pek an ni a, mipui a inhawn em avangin hetiang thuchhuah hi amaherawhchu a awm takah Kohhran mal sawmna erawh chhunzawm tum a ni lo. Zoramthar NGO hruaitute a tam zawk hi Presbyterian Kohhran mi leh sa kan ni a, Synod hi hmasang atanga Kohhran humhalh tura hma la thin leh Kohhran mipuite kalsualna laka min veng tura theih tawp chhuah thin an ni tih kan hria a. He thuchhuah pawh hi hlauhthawnna leh hriatthiam tawk loh avanga siam an nih ngei pawh kan ring a ni. Synod demna emaw an lakah rilru natna kan nei lova, Pathian hnathawh lan zelna tur hmanrua a nih ngei kan beisei zawk a ni. Hei hian insawichhiatna emaw innghirnghona thlen lo sela, he biakin pui hi Kohhran hrang hrang inpumkhatna tur hmanrua a nih avangin Pathian thil tim tum tih hlawhtlin nan ṭan la zel turin mipuite kan ngen zawk a ni. A tawp berah chuan Zoramthar Zofate Lairelna inpui chuan Zofate biakin pui, Pathian biakin pui hi khawvel puma Zohnahthlak Zofate a neitu kan nih angin hnam hnatlang, Thawhlawm thawh vek turin kan insawm nawn leh a, mipui zingah thawh duh in thahnem tih kan hre si a, min ngenna angin hnatlang thawhlawm Zofaten kan thawh zel thei nan hma lak chhunzawm zel a ni dawn a ni. Tlem lua tam lua awm lova hnatlanna tur lo thawh theuh turin mipui zawng zawng kan ngen nawn leh mawlh mawlh cheu a ni. Lalpan malsawm cheu rawh se kha kha press note bik a kan sawi theih chu ni sela zawhna awm a nih chuan zawh thei nghal ni bawk sela tha awm e. Nia, zawhna kha engvanga kha hmalakna do dalna leh eng nge thawh lo tura sawmna hial lo awm ta kha khawi atanga chhuak nge tih kha zawhna a ni ta. Kan hre lo. Khawi atang chiah eng tiang chiah lo chhuak nge tih chu kan hre lo va. Amaherawh chu kha inrinni a puan a lo nih leh lehkha kan dawn a kha engtiang a lo awm nge tih kha chu kan chhui zawn dan kan sawi anga khami thawhlawma kha Kulikawn ah te tlang nuam ah te kan han khawn ta mipuiin an lo thawh tha em em vek ta tichuan mission veng a rawn thleng phei ta a khalama rawn lakhawmtu Pi Biakmawi a ni kha kan executive member a ni a tah chuan Synod Mission veng, Mission venga ti ti ah khanin ih an ti ti nasat leh group vel an sawi nasat thu te pawh min rawn hrilh a, thenkhat te chuan amah pawn lo zawt nasa a, khami thawm thang velah khan OM khan eh enge an thu nge an thu lo nge chu kan hre tawh lo a, inrinni a ni a, Synod Secretary lehkha khan min rawn deng dawt a ni ber mai. Chuvang chuanin hmanhmawh taka kha thuchhuah kha siam a nih hmel a, engtiang chen nge an rel a, khawiah nge an thut a, eng engtianga kha tiang a lo ti nge an nih tih kha chu kan hre lo. Mission veng kha tlai tak a chu he Synod hunpui a ni sia, tih te nen a inkaihhnawih thei ang em? Ni e, ka hre lo le. Ka lai kha chu a boruak lo chhuahna te pawh kha a ni thei a. Amar chu keimahni lamah chuan min deng dawt mah sela, he Pathian remruat hi a eng pawn a dona pawh lo thleng se a darhna tur, ih Pathian ropuina tur, kan insuihkhawmna tur, indona tur ni lovin maw kha hmanrua pawh kha Pathianin kan insuihkhawm nan kha biakinpui chungchang darh lehzual a mipuiin kan hriatna turin kan Synod Kohhran lian ber hi hmanrua Pathian hianin a rawn hmanna tur a ni thei angem tih te keini chuan kan ngaihtuah zawk a ni. Chuvang chuan vawiina Press Conference kan kohna chhan hi Synod thuchhuah do tur emaw Synod laka insawifiah tur ni lovin Khami he Pathian thil tuma hi chiang leh zual zawk a mipui ten Zofate zawng zawngin kan hriatna tur leh Pathian thil tum a ni, keini ho tum a ni lo, kan vision a ni lo. Pathian vision mi tam takin an lo hmuh, Kohhran zawng zawng, pawl zawng zawng, Zofa Mizoram chauh ni lo. Khawvel puma Zofate tana kan inṭawm tur hnam biak inpui a ni a, chu chu nia lo chhuah dana kha a lo chhuah dan kha ṭha chiah lo anga langa pawh kha Pathian hi chuan thil her rem dan a thiam a, a rem tihna vek a ni angem tih te chu kan rilru awm. A hmasa zawk a kan chhang a hnuhnung zawk hi kan hruaitu in chhang sela. Eleven Presbyterian Kohhranah tunah kan lawi mek a, sawi tham chu awm lo mahse keimahni zawnah rawngbawlna hrang hrang chel kan ni a, theitawpin KTP ah te hei kei phei chu Masi Sangati ah OB in ka awm a, tin rawngbawlna hrang hrangah department ah te zirtirtu kan nia, ka pa pawh Sunday School zirtirtu thu hriltu a ni a, chuvang chuan kan hmalakna kawngah hian a Kohhran nge nge chu a hre chiang dun nia, dodalna hi a awm lo hrim hrim a, ka nu pawh hi Kohhran hmeichhia committee member a ni bawk a, Chutiang chuan kan chhungkaw in kan hmang a, i tlar hnung ami kan mak pah phei chu kar leh mai a pulpit a thusawi tur a ni a. Chuvang chuanin khatiang kawngah khan kan Kohhran mipui hi chuan min hrethiam em em a, kan veng chhungah thawhlawm pawh hi kan khawn tawh a, an thawh tha em em a ni, min phurpui a, tin kan Kohhran upa te pawhin min hriatthiam pui a, amaherawh chu Synod thuchhuak a nih vang khan nizanah erawh chuan an chhiar chhuak a, Kohhran member thenkhat chu an mittui lo tla nghe nghe ni min lo khawngaih lutuk a. Chutiang khawp chuanin eng nge an hriatthiam avangin leh min lainat avangin khatiang kawngah kha chuan dodalna chu a awm lo va, ih rawngbawlna pawh thei tawp a inhman chhunzawm zel kan tum a. Nichina ka sawi lan ang khan pawi ka tih em em chu hei social media war hi thleng thin a, tunah pawh ti mai ila min lo khawngaih pawl leh tan pawl leh he vision lo hmu te pawh a ni ang, kha leh cinema thuchhuak eng nge hrethiam a lo tan em em te pawh an awm a. Khang inkarah khan indo neih awm lo se ka ti em em a ni. Keimahni ah rilru natna emaw hreawmna a awm lova kan hrethiam em em a, Kohhran thuchhuah chhan kha chuvang chuan ih a mipui lam te pawh hi khawngaih takin hei hi indo nan hmang lovin Pathian thil tih tum lam hi eng nge ni tih kha hriat fiah tum zawk ila a thain ka hria kha kha ka chhan theih ni mai sela, Biakinpui kan thlen chin chu kan hruaitui an chhang sela. Nia kan bel cha hlak anga nizanah khanin an puang a kan Kohhran ah. An puan hma khanin chawlhni leh a ka thusawi tur kha an puang phawt a. Chawlhni ah Pu Zai Doctor Zaichhawna'n thu a sawi ang tih an puang a, chumi zawh a biakinn pui sak chungchang khan rawn puang leh ta. Ni e, kan kohhranah chuan hei thawhlawm kan han lak khawm pawh khan ina lo awm lo kha an lo awm a, ina lo awm lo pawh khan kan inah a hran pahin in lakkhawm laiin inah kan lo awm si lo a tia rawn pe te pawh an awm a ni. Chuvang chuan kan rawngbawlna a hrechiangtu ber chu Liliven Presbyterian Kohhran an ni a. Tin, Kohhran Presbyterian tawngkam lar tak ru kawl te zinga mi kan ni maw? Chuvang chuanin Khalaiah kha chuan keimahni chhungkua chaw a ni lo a, kan thlah te hrim hrim ka pa Kohhran upa a ni a. Kan unau zawng zawng hi rawngbawlnaah hianin Synod-ah hianin kan phak ang tawk a, kan makpa te pawh Kohhran upa te an nia, tiang khanin Pastor te pawh an ni ta. Chuvang chuanin keimahni hi kan chhungkua hi Kohhranah chuan Kohhran mi tak kan ni tih kha kan sawi belh ni sela. Tin, hmalaknaah khan tunan ban 35 kan phun fel tawh a. Tichuan, a ban 35 kha biakinn pui a chhuat pui tur dotu a ni ta. Khamiah kha slab hi 170 bawr vel ang chu chhun zawh a ni tawh ta. Chu chu tuna kan hmalak mek chu. Nia, khalai tak kha Kohhran hruaitute thlir dan leh Pathian vision a inmil lo tlat mai a ni. Kohhran hruaitute chuan hetianga biakinn lian deuh an din chuan Pu Zaichhawna te an pawl an din anga, enge Kohhran an din anga, Pastor a nia anga, chutiang ngaihtuahna chu awm ta a ni. Mahse kha kha Pathian vision a ni si lo ni. Chutiang chu ni se kum 10 kan kal tawh maw? Aw, chuvang chuanin Kha kha Pathian ina hnam min tih pum khat a tum a, Kohhran inthen darh zawng zawng hi pakhata min siam a tum a, hnamah min luan khawm tir a tum a, chumi Pathian thil tuma a fatu kan ni mai keini chu, a neitu kan ni bik lo. A neitu chu zo hnahthlak zofate zawng zawng an ni, Kohhran zawng zawng kha a ni. Chuvang chuan Tun hma thil lo thleng tawh u biak maw entir nan Kohhran Thianghlim te i rawn sawi ta. Kohhran Thianghlim chu a neitu bik an awm. Mahse Zofate Pathian biak inpui chu pawl emaw Kohhran emaw a neitu bik an awm dawn lo. NGO angin hma kan la a, ram tan, hnam tan, Kohhran zawng zawng tan hma hruaitu-ah a chhiahhlawh kan lo intel khawm mai ni. Chuvang chuan nakinah A puitlin hunah an ngaihtuah danah chuan mi tam tak hian a puitlin hunah chuan Kohhran pawl an din leh tho tho ang an ti a. Tum loh na na na, vision awm lo na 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 intih tir ṭal tuma kha mipuite rilru a awm hi tawp sela kan duh. Chuvang chuan keimahni-na kan Lalpa vision kan dawn pawh ni miah lo, tute emaw ngaihdan hian mipui hi kan kal nasa lutuk a, a pastor te thlengin a ni. Chuvang chuan Pathian thil tuma hi eng nge ni tih hi kan Kohhran hruaitute pawn Pathian an dawr a ngai. Keimahni ai chuan Pathian te pawh dawr se, Lalpa, hei hi i thil tum a ni reng em? Pu Zaichhawna te thil tum hi kan ram tan, kan hnam tan a ni em? tih te pawn tawngtai keuh keuh seng chuan Lalpan e ka ti vek a nih kha a tih ka ring. Chuvang chuan kan rama inthen darhna tam tak lo awm a hi tupa ngaihdan emaw, tupa duhdan emaw hian kan kal nasa lutuk a, Pathian duhdan kan thlir a ngai. Chuvang chuanin nia a len zawng kha i rawn sawi zuai a, tuna khumi eng nge ni Kohhran Thianghlim biakinn te chu pali pali panga vel kha chu a khung thei dawn hrim hrim a, a a floor a thut zat thei ringawt pawh mi sing thum chuang a ni dawn, khur chu sangkhat chuang emaw a ni mai dawn a. Chuvang chuan kha pawh kha Pathianin tum a neih chu. Biakinn tam tak kan nei tawh, Kohhran pawl zawng zawngin kan nei tawh. Enge sak a tul nan ti thin. Pathianin khawvel hnam tinte zinga chanchin tha min hrilh tirna tur hian hnam biakinn pui thlarau bo te hipna tur hi siam a tum tlat. Tourist attraction turin, khualzin te hip turin tunah a tum ber chu Pathianin He hnam hmang hian chanchin tha hril a tum. Engtin maw? Kal chhuak a chanchin tha hril chu kan bei nasa. Mahse tunah chuan going out ni lovin coming in mission maw? Hnam tina mi, chi tina mi, tawng tina mi te an lo kal ang a. Counselling centre tur maw? Biakinn pui Pathian thu kan lo hrilhna tur a ni. Chuvang chuan Nia, inrinni emaw chawlhnia dar vuak a, e lo haw khawm ro inkhawm Inkhawm tham pawn awm dawn a nia, hla ropui sia te inkhawmna tura Pathian in a ruahmanna a ni lo. Inkhawmpui te erawh chu hmang duh ten awm chuan a hman thei ang. Chuvang chuanin hei hi chu Pathianin global maw global mission tak taka Pathian ruahmanna a ni. Chuvang chuan tu emaw hmanrua lo hmana kha ngaihtuah ngai lo, a hmutu Pathian zawk kha kan ngaihtuah ngai. Tlem kan belh leh duh chu mahni hei kei in hre tho anga Tourism Department hmalakna hrang hrangah te pawh host ah ka lo tang thin a. Mahnia Tourism chungchanga hma kan sawn theihna tura ram dang atanga mithiam an rawih a, thusawi a min ti phur em em a. A sawi chu Mizoram hian tourist attraction hunpui in mamawh a ni a ti a. Ka hmuh danah chuan ka rawn thlen veleh spiritual aura hi awm a ti a ni. In mamawh chu spiritual building lian deuh sa ula, chu chuan tourist tam tak a hip ang a tih hi ka lo vision pui cheu a, building lian tak ni sela, a var ni sela tih ten eh a drawing te kha rawn siam ve ni chu engmah biakin pui chungchang hi a hre lo. Chuvang chuan kan ram leh hnam tana that lutuk tur, economy boost na tur, hna siamtu tur a nih tih laia te kan khualzin te tih tur an neih dawn a ni. Chuan chanchin tha kan lo hrilh dawn bawk a ni. Chutiang ang pawimawh lutuk hmalakna hi an lo hai hlauh ang tih hi ka hlau a. Amaherawhchu sorkar chuan min hriatpui tawh a, vawi engmaw zat kan leng tawh a, kan minister te pawh hianin titi an nei tawh a ni tunah hian. Khang kha min lo hriatpui bawk dawn nia. Nia, khalai kha sawi ang khanin Pathianin a min thil min hmuh tir a hi a tir te khan a tlang tawp a ni. A chhan chu 2003 deuh Pathian min hmuh tir tawh a ni ta, chanchin tha rilna hmunpui a ni dawn tih kha. Keini NGO pawl member pawh la lo tana enkawl chi a ni dawn lo. Chuvang chuan Church Council te lo ding a, tunah hian a la puitling chho zel turah kan ngai a. Tin, sorkarna hi party system ni lovin a la kal dawn tih hi kan hmathlir a ni. Chutih hunah chuan sorkar leh kohhran tangkawpin he biakinn pui hi a la enkawl ang tih kan thlir dan a ni. Chuvang chuan keini ho hian a Pu Zaichhawna quarter tur tih vel emaw a compound chhunga va sak a va enkawl kan tum lo hrim hrim. Chuvang chuan a vision a chu Zofate zawng zawng huap a nih avangin a enkawltu atan pawh hian kan han ti chho zel ang a, tunah hian Church Council te pawh Kohhran pariat hmangin din a ni tawh a, anni te nen pawh hian partnership te nei a maw thawh ho te pawh kan rilru awm tan a ni. Chuvang chuan hma kan la a tian kan ti zel ang a, nakinah chuan Kohhran ho zawng zawng tang rualin he biakinpui a neitu kan in ang hian rawngbawlna pawh kan lo kan la thawk kho vang. He NGO Zoram thar kutah hian a awm reng dawn lo. Tunah chuan keini chu a hma latu, a hma lo sialtu kan ni tih kha kan sawi duh a. Tin, Mafeli khan a sawi zuai nang a, han belhchhah zawk ka duh chu sorkar an inrawlh tunah hian. Sorkarah kan dil a, kan Chief Minister pawh kan hrilh a, biakinn pui, kawngpui tur hi tunah hian Engineer in Chief hnenah lo ngaihtuah tur leh hma lo la turin budget te pawh siam vek a ni tawh a ni. Chuvang chuan biakinn pui luhna kawngpui pawh hi tuna sorkar ding lai mekin ngaihtuah tumin hma la mek a, tin kan PWD Minister hnenah khami biak inpui atanga hnam lungphun kawngpui tur kan dil leh a, chu pawh chu kan lo ngaihtuah dawn nia tiin Minister in thu pawh min hrilh nghe nghe a. Art and Cultural lamah te pawh kan leng a, hnam lungphun a chei thatna tur te pawh nimin lawk khan tlem azawng chu min lo pek tur thu min hrilh bawk. Tourist Department ah te pawh kan kal a, Minister te pawh kan hmu a. Chuvang chuan hei hi Kohhran leh sorkar hmalakna, mipui zawng zawng hmalakna a ni. Chuvang chuan keini inthawhlawm khawna kha kan inthlahrun lohna chhan a chu. In tina kan kal ngei ngei turna chhan chu a neitu nih vek vang a ni. Chuvang chuan Presbyterian angin emaw, Baptist angin emaw, Salvation angin emaw thawhlawm kan khawn eh kan khawn lo, kan la khawm lo, a hnam angin hnam pumpui mi zawng zawng ta a nih avangin inthlahrung miah lovin thawhlawm kha a neitu vek kan nih avang khanin kan la zel dawn, kan dawn dan a ni tlat kha chu tih kha vawinia kan han sawi duh chu a ni bawk a ni.